Nina, Susan leh a kaihhnawih sawi hi ka duh tawh miah lo nain ka lo tiam tawh che vang chauhin ka sawi ang, inzawmna engmah kan nei lo, kan nei ngai lo vang. A rawn ti a, chu kher chu ka van ring lo chiang tak em. Chu kher kher chu ka ring lo, ka ring thei lo a ni. Kei ai mahin i nupui zawk a ni tih chu keimah chauh ni lo, mi zawng zawngin an hria a ni. Ka tih chuan ka dar chu rawn fawp zauh a, ka nghawngah rawn fawp lehin ka bengkawmah a hmui chu rawn insawn chho leh a, ka lungawi loh ve na te chu a bo duakin ka hria. Nang pawh tun tum chu i ngaihtuah dan chu dik bik miah lo a nih chu. Nang angin mi thianghlim chu ka ni ve hauh lo. Mahse Nina. Ka nupui ni tang khan hmeichhia tu mah ka mutpui lo. Ka khum min tawmpui turin tu hmeichhia mah ka sawm lo, Susan pawh tiamin. A rawn ti a, aw chu fiah fak nain a tham tuak thung. Engtin nge ka rin thei ang? Ring turin min beiseiin ka ring chuang lo. A chhan chu Susan nen inawm dan engkim ka hre vek a. Khawi hmunah pawh chhiar tur leh hmuh turin a awm reng. Tikos, tunah chuan dawt tel loin nun bul tan teh ang. Ka rin ngam theih nan che awm hram rawh. Ka tih chuan, Nun bul tan maw? Nihna keimah nen hian maw? I duh tak tak em ni? Nge ka kal ka pek vang che khan ka lakah ba nei nia inngaih vangin i sawi ve mai mai? A rawn ti a tiang reng reng a tikawsa inring tawk lo hmel chu khawngaih thlak tak a ni. Ka sawi ngei alawm. Nun bul tan that leh chu ka duh ngei alawm. Kal min pek avang lam ni lovin tikawsa ka fate pa i nih vang pawh ni chuang hauh lovin. Ka hmangaih vang zawk chein nun bul tan that leh ka duh. Mahse inrintawnna nen ni se ka duh ni. Ka ti a Susan nen an chungchang chu dawt tel hauh loin ka hre duh ni. Nina, ka sawi zo phawt ang. Nun bul tan chu kan ngaihtuah tha leh dawn nia. Kei chuan engtik lai pawhin nang nena nun hman chu ka duh ang tih hre hmasa dawn nia. Tipah chuan ka khabe chawi kangin ka kam sirah chuan a fawp leh zauh a. Ka pa in hmei a nei tih ka hria, ka dem em em a. I nu pawh ka demin ka hua nih kha. Kan chhungkaw hlimna ti tawptu chu ka pa ah ka ngai hmiah a. I nu nen khan ka ngai hmiah tak tak a ni. Mahse an inhmangaih tih erawh ka hria. A rawn tih chuan hmei nih pawh ka nu khan a zak tlat lo va, chuvang chuan an inhmangaih hle nih ka ring. A chang chuan ka nu kha ka khawngaih thin. Keimah vangin pasal dang a nei leh ta lo kha a nia. A fa lak mai mai pawh ni mai la min lo hmangaih tak zet asin. Ka tih chuan ka bengkawm a khawih nauh nauh pahin a lu bu nghat a. Ka ringhlel lo ve. Ka pa kha ka dem thin. Mahse ka pa khan hmei a nei a. Mahse ka pa khan hmei a nei a hlimna zawn miau loh chuan ka nu ah hlimna hmu tlat lo tih ka hre tawh a ni. Ka pa hi mi hausa sa piang a ni tlat lo va. Tipah chuan a leiin a hmui a liak zauh a. Ka nu hian a siam ka ti mai aniang chu. Ka nu te erawh an hausa hle thung. Mahse ka nu chu fanu mal duat sual ang hi nia. Susan pa nen hian a rukin affair an lo nei ru reng tih ka pa khan a hria a. Hlimna dang a zawng mai a lo ni. Keini a fate kan zah lutuk loh nan lem erawh a lo chang thiam khawp mai. Kan hre reng reng lo. Tipah chuan a sam chu tham leh nawk nawk a. Susani pa lei nu maw? Enge nang leh Susan te a kan kai zel na chhan? Ka lo ti a awi chiah si lo. Awi lo thei si lo hian ka awm tlat a. Thuro chhian chhiar ni a. Tikosa nu awm dan kha lem chan atan chuan a tha mah mah a ni. A pasal thi ta ngai khan a tap lo chauh kha a ni a. Thuk takin Susani chu inrawlh a ni ka company ah hian. A chhan chu company share 70% hi ka nu ta a ni. 70% dang pawh ka nu enkawl tho a ni. A vaiin 20% chu ka nu kut a nih ber chu. A rawn tih chuan a ngaihna hre lo zetin Tikosa chu ka melh a. Sihal fing zet Susani pa chuan thiam takin ka nu chu lo dawi a. Ka nu chuan a chan ai chu chu pa kutah chuan a dah nia mawle. Ukil tenawm tak zawng a van ni em? Chu mai chu duh tawk hauh lo. Ka pa thil neih zawng zawng Susani pa chuan a duh vangin ka nu chu ka pa then lo turin a fuih char char a. A rawn tih chuan ka ngaihtuah thiam phak bak a nih chu. Ka lo ti a Susan nen an inkungkaihna chu ka rin loh leh beisei loh lam daih a ni vangin hriat zawm zel ka chak a. Inhmangaih tak an ni thin tih sawi se chuan tawpsan turin ka ngen chiam tawh ang. Kei pawhin nina ka ngaihtuah thiam pha hleinem. 20 lai ka nu ina enkawl tura a ruat. Ukil chuan min vo ta zauh zauh a. Chupa company share chu ka ta aiin sawm chauhin a tlem a. Ka unaute ta kawl leh ta se, kei chu min vaw thla daih thei tlat a ni, a rawn tih chuan. A thawh chhuah ang chauh la lut se hlim zawk daih ang. Keipawn pangpar dawr atanga ka hah man ka hmuh hian ka hlim viau asin. Ka lo ti a, thil sawi leh ka eizawnna pawisa in tam hleih viau mahse ka thawh chhuah kha ni ve miau a ni. Chuvang chuan a fanu ka biak that a ngai a, ka farnu te ka hneh ngai a, ka nu ka hneh la ngai leh zel a, khang lai khan nina ka muhil ngai miah lo. A rawn ti a, company chu ma enkawl a ta bik liau liau ah ka lo ngai hmiah kha a ni a. Min hrilh a chuan ka hre mai tur a nia. Vui lek lek a ka tih chuan a nui suk a. Ka hrethiam dawn lo tih hre reng chungin min hrilh chu ka ring chiah lo. Min chhan dan tur pawh ka hriatthiam dawn loh thu bak a nih ka ring chuang lo. Ka lo hrilh lo che kha ka inchhir reng a ni. Company share za 70 hi kan chhungkaw hmingin a awm a. A bak 20 hi company member te ta a ni a. A dang 10 hi company hnathawk te ta a ni. Hnathawktu tha leh thawkrim te vanga company hi kan din a ni tih ka chiang a, Susani pa khan sawm dang nei leh ta se, min vaw thla dawn tih ka chiang asin. Tipah chuan a then leh suk a. Company chan mai thei ka nih bawk avangin i in chungchang pawh ka duh angin hma ka la thei lo a ni. Ka thil tih dan chu fair lo hle tih hre mai la, ani pawhin a duh neih nan ka nu hmang tangkai a, kei pawhin a fanu ka hmang tangkai ve ta mai a ni e. Tipah chuan a chal dawmin a ngawi vung vung a. Mahse nangmah ka ti na che tih ka hria a, Susan-i hmang tangkai kher loin ka bei thei reng tih ka inhriat chhuah khan min chhuahsan hman tawh a ni. Nina, engkimah ka tlai zel a nih hi. A rawn ti a, aw zawng zawng chu pawi tihna hian a khat a ni. Inah min khung bo daih a, khawiah mah min hruai ve ngai lo. Ka ai awhin Susan kawng engkim a i hruai a, ani khan ka dinhmun a luh a, chu chu pawi tih loh zawng tak a ni bawk a. Ka tih chuan mit zim sanin min en a, mahni in ngai hlu tak ang khan a awm leh hmak a. Khumah chuan i ai awh an awm ngai lo ang nina, pawn lam chu pawn lam thil a ni. Bung lam mah mah hian a ti leh nghut a, a chhanna min pek chu ka duh khawp lo va, ka lung a ti awi zo hek lo. Kan inneihna puanzar i duh lo atang khan engkim hi hrethiam tur ka ni a, ka la naupang em a, engmah kha ka la hrethiam lo a ni. I zunah nasa takin ka uai a, ka duh em che vang leh ka hmangaih thin em che vang khan kei chuan i nupui ka ni kha ka inchhuang thin a, ka lo ti a, a hun lai kha chuan a nupui a hming mai pawhin ni mai la. Ka inchhuang thin reng a ni. Naupang mai ila ni a, thlalatu ko ham zet te lakah chhan che ka tum a ni tih chu ka sawi fo tawh nina. Kha kha nihna dik tak chu ni ngei a, mahse kha aia thu kha thil dang a awm miau a, ka nupui hian rilru dang pawhin midang min melhsan ka hlau asin. Tipa chuan a then leh deuh sak a. Mi hausa tak takin nang hian rawn hmuh che chuan zei takin an thlem cheng a, ka nupui nih hreawm i ti em avangin tlanbo nei zawng ang tih ka hlau a, i taksa mawi tak ka en nin theih loh chu midang hmuh ve pawh phal loin i hmakhua ka ti chhe ta vek a ni. Ka hma ka sial hle tih ka inhria, mahse nihna ka hlau asin. Mipa dang lakah min kalsan chuan ka tuar zo lo vang. Tham tuakin a rawn ti a, mipa huaisen hlauh nei ve ngai hauh lo a ka ngaih thin. Tikosa hmelah chuan hlauhna nasa tak ka hmu tlat a ni. Min chan a lo hlau ve nih chu. Mahse min chan a hlau tih a ti lang ngai lo mai ni loin kan inkar chhe tak kha siam that a tum chuang miah si lo. Hlau i nei ve ang tih ka ring ngai miah lo. Min hrilh la chuan min chhan a ngai lo ang tih ka sawi mai tur. Paris atanga in lo let leh hun ka lo nghak em em ang. Nangmah lo nghak lo turin min ti mah la. I ka ngei atanga ka hriat hun ka lo nghak hram hram tur. Ka tih lai chuan a khabe lo dawm vauh vauh a, thil a ngaihtuah muk hle tih hriat reng. Kei hian min lo nghak lo turin ka ti che maw? Ka zin dawn khan ina lo awm turin ka hrilh che kha, ka lo hruai ve lo che kha ka la inchhir ber awm e, a rawn ti a. Amah lo nghak lo tura min hrilh thu ka sawi lai chuan mak ti takin a awm tlat a nih chu. Kum hnih chhungin nupui ka lo nih ve tawh naah mahse i ti ta si lova, messenger ringawt atanga nangmah lo nghak lo tura min rawn hrilh kha chu na hi ka ti ve sin tiin ka lo chhang a, ka tan a rawn haw tawh dawn lo thu rawn sawi a nih kha. Sawi zel rawh Nina, tun hi engkim sawina hun a ni. Demawm tak ka ni a, min demna i neih zawng zawng kha pakhat pawh bang awm loin sawi vek rawh. A rawn ti a sawi tur tam tak ka nei a. Awmze awm tawh miah lo sawi chu ka duh chiah em? Ka rilru na thar leh mai mai ang tih ka hlau a ni. Tuna pangin ka nasa reng tawh si a. Company pawhin in motor thar in pho chhuah pawhin i nupui chuan ka hre hauh lo a, ka nu ka chan a vawikhat pawh min hnem lo. Ka kiang a awm tura ka duh lai che in Susan chauh i ngaihtuah a, ka nu fa ka ni lo tih ka hriat chhuah te khan helai hi kehsawm asin hnem ngai ngawih ngawih ka ni. Diriam taka ka nu chanchin Susan-in a sawi te khan ka na sin i khak hauh lo leh nghal. Ka tia ka mittui a rawn tla leh nghal zawih zawih a. Khami ni khan ina i in ka lak let tum tawp na ber a ni. Inremna tawp ber kan nei a, i rawn kal a nih kha. Dik tak chuan i chan tak in kha chak takin nei let leh turin hma ka la lo tih ka inpawm. Ka company chan mai tur ka nih ve vang leh ka intiamna anga in ka pek let che chuan min chhuahsan vat ang tih ka hlauh vang a ni. A rawn ti a chil a lem khawlh a. I nui chan a, nai tuar a, Nina, ka nat lo bik i ring em ni? Kan inzawmna pawn lang i tihzia lai sawi fo a. I nui chan khan ka nupui nih i tan awmzia awm tawh lo. I nu vang chauh a min nei tih sawi kha. Min chhuahsan ve nghal kha ka ring a, min chhuahsan tur thu sawina hun pek che kha ka duh lo. I hnaih a awm loh ah ka tlak ta nih kha. A rawn ti a aw tham tuak chu tikawsa aw ni tih rin harsa ka ti hial a ni. I nupui tak tak angin min chei bawl lo tih ka tarang khan ka hrechiang leh zual asin. Ka in chungchang te kha Susan ka tang ni loin i ka tanga hriat ka inbeisei thin a. Ka ti a beiseina sang tak nen Tikosa chu ka nghak thin a nih kha. Nina, engtin nge i bulah ka sawi ngam bik ang ni? Kha in neih tuma beitute kha ka nu leh Susani pa hin ni sin. Anni bei chu ka tan thil awlsam tak a ni lo. Nangin buaina min lo siam ve chen nen. Khang lai khan lo hrilh chei la, i in leh lo kha Susan tan ka beiah min puh dawn chiang a ni. A rawn ti leh a, mahni inring tawk tak thin Tikosa kha la ngai reng a ni. Susani pa maw ka va hmuh thin kha, ka tan kawng a awm lo ang hiala lo sawi thin le. Chawp leh chilh taka ka inchhuahsan tura order min petu kha ka lo ti a, ka bungrua pawh khawih chet theih lo va, engkim dahtu bank lama hotu kha Susani pa maw lo ni a, zawhna ka van ngah teh lul em? Ni chiah e, kha pa ngei kha ni e, ka nupui ni tih hriat hnu phei kha chuan nikhat pawh rial loin order an rawn chhuah nih kha, a fanuin kei hi min at chilh a. A fanuin min duh miau avangin ka tah loh theihna tur kawng an zawng vek a ni. Tipaina ban a vai thuak a. An thangkamah chuan tang hauh lo tur ka ni nain ka nun ka tihchhiat mek chu chhe leh zual turin ka duh lo. Chuvang chuan Susan chu ka tan kawng awm chhun a ni tih hrethiam mai em? A rawn tih chuan ka lu ka thing nawk nawk a. Chhuan lam atan chuan a tha tawk a ingai mai thei a, mahse min hrilh thei reng a, min hrilh loh avangin ka hrethiam thei lo a ni. Tiin ka lo chhang a, khang lai khan min hrilh sia chuan ka tuar thiam mai tur, mahse min hrilh hauh si lo va. Ka chhuan lam mai mai a ni lo, Nina. Nang chan che a in leh lo chan pawh ka duh chuang lo. Loh theih lohna avangin Susan chu ka be tha zel a, engkim chet lak dan tur ka thiam theih nan a ni. Chhuan lam tling hauh lo mahse a nihna dik tak a ni miau si a, ka tihsual em em chu nang ka ngawihsan hmak lo che kha a ni. A rawn ti a, a aw tak ngun mai chuan a thusawi chu dik ngei a ni tih nem nghet a. Ka ngaihsak lohna chhan che chu maw? Min kalsan dawn tho tho tih ka hriat vang a ni. Kan inzawmna kha nang chuan i ngai ho hle si a, ka sawi leh duh chu maw Nina? Mi lo nghak lo turin ka ti ngai hauh lo che asin. Kha thil kha ka ti lo. A rawn ti a, a aw ah chuan ngenna tel a ni. Ka zin ka rawn haw ve leh i in i neih let leh theihna lehkha pek ka tum zawk che sin. In lo chhuahsan hauh lo tura ka tih che kha ka ti tak tak a ni. Kan car siam thar ina hmuh zawng zawng kha i in neih let nan ka hmang a. Chu car thar ti lar tur chuan Susan kha vawikhat chauh ka la mamawh sin. Tipah chuan a lu thing nawk nawk a. Engkim fel taka kalsan ka tum avangin Keimah hian kihhnawk ka lo nei ang tih ka ngaihtuah pha hauh lo va. Ka rawn let leh chuan Nina, in hi lo chhuahsan tawh a, zawn hmuh rual loin i lo bi bo daih tawh a ni. A rawn ti a, amah lema inbia ang zawk mah mah a ni. Kal lo turin ka dang che a, mahse ti lui ta ṭal a, min hruai ve kha i duh hauh lo bawk. Susan nen in inkara thil awm angin min ngaihtir tlat bawk a nih kha. Ka tih chuan sawi mai tur ber hre lo awm tak hian a thle bak a. Ka lo kal loh chuan Nina, in ka hmuh let sak dawn lo che sin. Kan company kan chan bawk ang. I lo kal ven rem ti lo a tin ni. Susan leh a pa remruat kha kei chuan ka lo man pha lo reng reng. Ka mit meng reng chungin min bum a ni. A rawn ti a, hmel chu mang anna hian a khat leh tawh a. Ka rin em em thin ka pa in hmei a nei a. Kan chhungkaw hlim loh chhanah ka ngai bawk. Engtik lai mai pawh kan chhungkaw hlimna dah pawimawh ber tura ka ngaih ka nu chuan min phatsan leh tih ka hriat khan rin tur leh rin loh tur ka hre lo. Ka hma zawnah chuan ka kal ve pawp pawp mai a ni. A rawn ti a khang hun laia Ticos a awm dan tur ka ngaihtuah a, a tan a harsa in a hmel nel awm lo zet thin kha a chhan ka hre chhuak ve chiah a. Chuti chung pawh chuan eng emaw tal min hrilh turin ka la duh fan si a, min hmangaih ve ngai te nih chuan engmah min hrilh loh chuan awm dan tur ka hrethiam dawn em ni? Mahse Ticos engmah min hrilh hleinem. Hetah hian nangmah lo nghakin ka awm reng dawn em ni? Ka nghak chhuak ngai hauh si lo che a. Ka tih chuan a hmui a ti pawrh zauh a. Khumah kan hlim dun em avangin ka hmangaih che ni tih hriatthiam tho ka ring. Chuvang chuan sawi kher kha ngaiin ka hre lo. Mahse min lo nghak hauh lo tih chu ka zin haw khan ka hre ve chiah a. I inneih letna lehkha nen ka rawn let a. Nang erawh i lo awm tawh si lo va. A rawn tih chuan I zinna atang pawhin min lo be thei a, min lo be hauh si lo. Ka tih chuan a mitmeng chu zim leh san tawh a. Biak maw? Ka lo bia che asin. Eva in i nawmsam loh thu sawi tlat a nih kha. I lo nuamsam lo reng bawk a, i kutah hian hliam ka tawrh tir che a nih kha. Nina, ka aw ngei hria i nih loh chuan min chhuahsan miah lo tur i nia sin. Mahse nang leh ka fa chuan min lo chhuahsan daih tawh lo ni si a. A rawn tih leh chuan engmah min hrilh hauh si lo a. In ka sawi chhuah piangin i thin a rim tlat alawm. Dik tak chuan ka rin turin i awm ngai hauh lo. Tiin ka lo chhang a dem lo ka tum nen. Ka dem lo thei si lo va. Ka inthunun thei lo a ni mah zawk. In nei let leh la nina. Min chhuahsan ang tih ka chiang ka tih kha. Kan inneihna hian a ti hlim lo che ni. Tan in ang maiin ka inhi ngai a, a chhan pawh nina ka tan tir miau che alawm. Chu pawh mipa dang laka ka ta bik ni tura ka duh vang bawk che ni. An en hlek che kha ka phal tlat lo va, a rawn ti a. Thil hre ve tur leh hre ve tlakah min ngai lo a nih kha. Tikos min hmangaih tak tak ni la chuan nang hian engkim min hrilh ang. Ka kal lohna turin theih tawp i chhuah ang. Ka lo ti a khawi atangin nge aw ring tak ka neih pawh ka hre lo hial zawk. Ka dan loh che vangin ka inchhir reng asin. Min lo nghak ve nila chuan ka dang ngei ngei ang che. Mahse chu pawh min tihsak lo ni lawm ni. Nina kha thu kha ka rawn thawn lo che tih ka sawi nawn leh ang. Ka rawn thawn lo tak tak che ni. A hma aia ring zawk chuan a rawn ti ve leh a. Mahse hliam min siam sak a, min ngaihsak hauh lo in i kal a nih kha. Tiin ka lo chhang a. Sawi tawh lo lul teh Nina. Susani pa leh ka nu lak atangin ka company ka chhan him a ni tih leh i in leh lo ka la let a ni tih hriatna nena i hnen rawn pan ka chakna khan min ti a zo vek a, min chhuahsan thei reng tih ka lo ngaihtuah ngai miah lo a ni. A rawn tih leh chuan, Awle, ka sawi tawh lo vang. Mahse ka rilru hneh a neih leh leh nan chuan rei taka duh ang. Pawngsual leh tan in kha theihnghilh rual a ni tlat lo. Ka tih chuan a mit ko a san ak a, a ngai thu tak hle tih hriat nan a mit a ching leh vang vang a. I hnena ka awm theih nan hian chatuan ka beisei lo va, kum khua pawh ka beisei pha hek lo, kum tluang pawh ka beisei ngam hek lo, kum tluang chu sawi loh, nikhat pawh ka beisei hauh lo va, darkar chanve pawh ka kiangai awm duh hi ka ring lo asin. Ka vanneihna hian minute nga tal chauh asin a beisei ni. A rawn ti a, a aw chu ri chang chang chauh a ni. Tunah hian ka bulei awm mai pawh hi mak ka ti sin. Ka ring pha lo zawk. Hei chauh hi ka beiseina chu ni lawm. Ka ti tak tak nina, i bula ka awm theihna anih chuan kan nun dawt leh tur pawh hi ka nghak duh hial ang. A rawn tih zawm leh a. Chuti khawp chuan min hmangaih a min nghah pawi duh maw? Ka tih chuan a bu nghat a. Ti tak tak tih hriat lutuk hian min melh ngawt ngawt a. A hmai chu sen ve deuh tan tanin ka hre bawk. A tan chuan thil sawi ngai hauh lo kha ni ve miau a. Kan nun zawm belhna hi awm leh ngai dawn se chuan khang ka thil tih zawng zawng kha ka ti lovang. I tan chauh ka nung tawh ang tih ka tiam che ni, ka hmangaih si che a. A rawn tih leh chuan Kei pawhin Ticos ka hmangaih tak tak che ni. I lakah ba ka nei vang pawh ni hauh loin ka hmangaih che ni. Engkim theihnghilh ka duh ni. Tiin ka lo chhang a. Tunah tut tut i ngaihdam ka beisei lo. Ka lakah bai nei miah lo nina. A rawn tih lai mek chuan hmanhmawh takin Eva chu rawn lut a. Phawk hrain kan lo melh rual thawt bawk. Mister Neko, Andy hian engemaw a dawlh a ni, a thaw tha thei lo. Hlauthawng tak chuan a rawn ti a. Nau awmtuin Andy chu a rawn pawm lut zui a, a sen vek a ni. Ni lo, ka fapa chu duk vek a ni zawk. Hrep chuan engvang nge Eva engtin nge thlen theih? Dikosa chuan a lo ti that a. Ka fapa chuan a melh ngai a melh a, ṭah chu sawi lo. A mit pawh khap thei hauh lo. Ka fapa awm dan ka hmuh chuan ka khur ngawt ngawt a. Rei pawh ka en ṭha ngam lo. Amah awmtuin ka fapa chu pawm a. Rang lutukin Tikosa chuan Andy chu la a. Doctor hminga lam chu la ni tih ka hria. Ka fanu engmah hre ve lo hlim em em te chu ka hmu phe ruai tawh a. Ka lu chu haisa tliah mai a ni lo. Vawi leh khatah ka khawhmu fiah lo a. Ka lungphu rang zawih zawih chu ka hlauhthawn vang a ni. Andy leh a pa awmna pan ve turin ka ke ka pen thei hauh si lo. Doctor pawh hmuh mai tur awm lo chuan min ti mang ang tak zet a ni. Keimah ai mahin Tikosa chu mang ang zawk emaw tih mai tur a ni a. A hmel phelh phang te chuan a chi ai zia ti chiang nain a che buai hauh lo a fak awm ka ti. Doctor ka hmu miah lo, damdawiin kan kal mai dawn em ni ka pu? Evain a rawn tih chuan Tikosa chuan Andy chu letling zawng ten a khai a, a hnung a beng dat dat bawk. Kei pawh vawn tur zawngin ka indap ruai a, ka tluk lohna turin indawm ngheh ka ngai a ni. Heti ang hian maw ka fate min enkawl sak a? Tikosan a tih chuan dawm mai tur ka hre lo. Tawng ngaihna pawh ka hre chuang lo. Chhuatah ka thu thla hnawk a, Andy awm dan chu en pawh ka en ngam lo. Tikosa chuan an chhiat ni ngei tur a phuh chhuak a. Andy pawm chungin min kal pel thuak tih ka hria. Hrep chuan a, Rose kha lo awmpui rawh u. Damdawiin rang taka kan thlen a ngai. Hlawh tam tak ka pek doctor chu ka mamawh hunah awm leh si lo a maw? Ti pah chuan a phun bul bul a. Tikosa mang ang hmel hi ka hmu ve fo tawh a. Mahse tiang reng renga a mang an leh a hamhaih che buai ta chu hmuh tur a vang viau a ni. Mister Nekho, khawi naupang kha min pe rawh, ka en theih nan. Ti pah chuan doctor chu hmanhmawh takin a rawn lut a. Tigosa chuan ka fapa chu pek mai a tum hauh lo. Huat hmel zetin doctor chu en a, dem hmel a pu lek lek bawk. Khawiah phiangsen nge in lo awm vek a? Ti pa au tuar tuar chu Rose chuan a hlau a ni ngei ang. A tap chiau teng tung a. Naupang mai ni lo. A puitling zawk te pawhin chu aw bung nghut chu hlauhawm a ni tih kan hre vek si a. Inhnialna hman a awm lo, i fapa kha min pe rawh Mister Nekho. Doctor chuan a rawn ti leh a. Tunah tak chuan Tikosa aiin doctor chu ka thlamuanpui zawk tlat. Doctor kutah Andy chu hlan mai turin ka hrilh a. Ngenna mitmengin Tikosa chu ka melh ran bawk. Min pe rawh a thaw thei lo a nih kha. Doctor in a tih leh chuan Hreh tih hriat zet a phun chhuak sup chungin Tikosa chuan Andy chu Doctor kutah chuan a hlan ve ta hram a. Khum remchangah chuan Andy chu Doctor chuan a mut a. A ka chhung en turin a ka kar kau nghal ruak bawk. A kut leh ke a lo dawm rawh u. A hrawk a hnawhtu hi engmah ka hmu thei tlat lo. Khawl hmanga en a ngai nih ka ring. A rawn tih chuan ngaihdan ni lo tih hriat zet a Tikosa thaw ri hruih chu ka hre chiang hle a ni. Damdawi inah chuan kal ta mai la kan thleng tep tawng mawle. Lungawi loh vanga ti ni si. Dem zawk mah mah in Tikosa chuan a ti chhuak hrawih a. Ka fapa thaw thei lo. Thawk tum si in chung lam a melh ran chu hmuh hrehawm ka van ti teh lul em. Inzaina hmanrua lo inring rawh u, a hrawk hi kan ver a ngai. Oxygen awmna room ah hmanhmawh takin Mister Nekho kan insawn a ngai a ni. Doctor chuan a ti leh zung zung a. Ka fapa chu kan room lam panin a pawm chhuak leh a. Tikosa chuan rang zetin a zui ve mai a. Kei erawh ka duh angin ka che thei tlat si lo. Tunah hian ka fapa hi zei tum a maw? Hmanraw tha awm miah lo hi. Tikosa chuan a lo ti leh a. Chiangkuangin eng vak mah ka hre tlat lo. Ka buai em em a, Tikosa chuan kan fa chu zai a lo phal lo a ni tih erawh ka hrethiam chiang a ni. Damdawiin thlenpui hman a ni tawh lo, risk kan lak a ngai. Ka tih ngei ngei a ngai zawk a ni, a thawk theih nan ka verh khalh a ngai. Damdawiin thlenna tura ka thawk tir loh chuan Mister Nekho min la dem zawk ngei ang. Doctor in a rawn tih chuan room chu reh duak a. Ka hlim ve dawn chauh a, tunah ka fapa chan mai thei dinhmunah ka ding leh si. Kan boruak chu ka zo ngang lo a ni. Ka dam chhung hun hi duh thlang reng rengin hun ka hmang dawn em ni a? Nunna thu ah leh nghal. A vawi hnihna atan duh ka thlang leng maw? A vawi khatna chu ka thlang dik a. A vawi hnihna chu dik tawh kher lo mai thei a ni, Tikosa chuan a rawn ti a. A aw chu mang an nain a hual vel aw a ni tih hai rual a ni lo. A vawi khatna atana ka duh thlan kha tawk viau asin mawle. Ka fapa awm danah duh ka thlan a ngai leh cheu a maw? Kei hian inrintawkna reng ka nei tawh lo a ni, ka chau lutuk tlat a ni. A rawn ti a, a aw chuai reih chuan doctor chu hna thawh tir thei lo tih ka hria. Keimah zawk hian nunna thu a risk ka lak a ngai a ni. Doctor, hun khawh ral lo khan i tih tur chu ti ta che. Ka fapa ka chan ka duh hauh lo aw. I hrethiam em? Ka fapa ka chan thei lo ka tihna nih chu. Ka ti a chu thu ka sawi lai pawh chuan doctor chuan a tih tur chu ti mawlh mawlh tawh a. Ka fapa kum thum pawh la tling lo thisen rawn chhuak chuan ka luak ka ti chhuak tlat a, rapthlak ka ti lutuk bawk. Oxygen an pe chung pawhin naupang te chuan oxygen chu kham lo tih ka hre mai. Ka en loh theih si loh hmuhnawm loh zet chuan ka thauah min man tlat a ni. Nang lei ho te hi ka la that khawp ang cheu. Tikosan a tih chuan doctor chu thaw hak a. A zaina lai chu melh vung vung a. Khawi lai takah nge an zai tih hre turin ka pan hnai ngam lo. Thisen ka hmuh khan ka duh tawk em em a ni. Damdawiin kan pan vat a ngai. Min thei duh thu kha chu min la hrilh leh zawk dawn nia. Mi chuan tun ang hunah hian lawmthu min hrilh thin zawk asin. Doctor in a rawn tih chuan Tikosa chuan rum lutukin khumah engmah hre lo awm ka fapa lam chu pan a. Lawmthu sawi chu la hma mah mai ti ve lo maw? OT pawh ni lo ah ka fapa nghawng i verh vang hian tunah chuan lawmthu ka sawi hauh lo ang, a ti nghet char a. Andy ka fapa, i kiangah ka awm reng dawn i hria maw? A tih zawm leh a. Umzui ve zel tur ka nih nen ka thauah min man a, chet chhawn chu sawi loh. Zui takin chhuatah ka thu thei trawk a, ka lungphu rang zawih zawih pawh ka thunun thei lo chu ni si a. Engti turin nge min duh Miss Nina? I vain a rawn tih lai chuan kawngkhar a ti kawsan Andy pawm chhuak chu ka melh ngawt ngawt ringawt a. Enge tih a tih loh tur pawh ka hrethiam lo. Chuti chung chuan ka thinlung zawng zawngin ka fapa chu ka ngaihtuah a ni. Mama Andy kha ka kal ve miah lo. Rose chuan a pa in Andy a chhuahpui chu hrethiam ve ni mai awm hian an bula kal ve duhin a ngen chiam a. Pawnah tlan chhuakin a pa chu um zui lawm lawm a. A awmtu ina a rawn pawm luh leh lai pawh chuan Mama ka kal ve duh. Tiin lungchhe van kaiin ka bula rawn tap vak vak a, ka fanu tap chu hnem a, kuah vawng vawng ka duh tehlul nen ka khur a, ka fanu tak ngial pawh chu ka la hmu fiah zo lo a ni. Miss Nina min ngaidam rawh, naupang kha tihnat ka tum miah lo, a tha leh mai ang tih sawi hram teh. Nau awmtu chuan a rawn ti a. Ka fapa kha tha leh mai ang tih chu ka ring alawm. Mahse hmel awm dan kha ka mitthla lo thei lo. Engtin nge awm miss ka mang ang ania? Nau awm tuin a rawn tih leh chuan thi dang mai lo turin ka inthunun ve alawm. Mahse ka chakna zawng zawng a bo zo tawh a, ka inthunun thei tawh thlawt lo a ni. Ka fanu engmah la hrethiam lo pawh mang an avangin a tap chiau vawng vawng a, chu pawh chuan min tiharh zo si lo. A thi dang a, a rawn harh tep tawh ang. Doctor in a buaipui mek a. Ka khumah muin doctor chuan min lo en dik lai mek hi a lo ni a. Rose-i awmtu chuan doctor chu phone pe in doctor chuan a rawn betu chu a chhang nghal zat a. Mister Nekhoan a rawn phone a, I thi dang tih hrilh lo tur ka nih nen biak che duh a ka sawi lo thei lo a ni. Nau awmtu chuan a rawn ti nghal a. Ka fapa chu engtin nge awm ang? Zawhna ka van ngah tehlul em? Ka fapa pawh damdawiin a kalpui ve thei lo khawpin ka dawih zep si a. Mittui tling pamin nau awmtu leh doctor chu ka entawn chen a. A BP hi sang hle ni, ni khaw hre loa a awm pawh hi awm e. Check up turin damdawiin chu luh tho tho a ngai dawn. BP sang thut hian a kal hi effect daih thei a, hei hi pawi ber thin a ni. Phone a dah hma chuan doctor chuan a ti leh hram a, I pasal a nia, damdawiin kan kal angaiin ka hria. Phone a dah hnu chuan doctor chuan min rawn ti a, ka fapa chungchang ka zawt nghal a, min chhan lawk lo avangin ka thinphu chu rang leh nghal sauh a, ka mit ka chhing a, ka mitmeng chu keimah ngei pawhin a danglam vek tih ka hria a ni. Miss kei chu naupang lam doctor ka ni lova, a chanchin sawi tur ka ni hek lo. Kei chu i doctor puitu ve mai ka ni a, ka senior lung ka ti awih loh thei avangin sawi tur ka nei ve lo. Ka sawi theih chu tunah hian i fapa chu an zai dawn mek tih chauh hi ni. A tha leh tur ah ngai ang. A rawn ti a ka mang a van ang teh lul em. Ani chuan damdawiin lamah kal ve ka ngai anih chu. Kei chu ka tha doctor ka tha tak tak. Ka fapa chuan min mamawh dawn asin. Inziahna hmun te kha a tan chuan a hlauhawm lutuk. Ka ti a kei ngei pawh hian tih thanah ka nei thei lo. Ka fapa kum thum pawh la tling lo tan chuan a hlauhawm lutuk tlat a ni. Khawngaihin intihah duh suh. Nang pawh hi la tha miah lo ania. Doctor chuan a rawn ti leh hram a. Damdawi in lam pana kan kal lai te chuan ka vai deuh ruai hian ka hria. Mahse buaipui ngai leh chak lo tak anga lan chu ka tum tawh bik miah lo. Nina, lo kal ve lo tur i ni, an zai mek a, a tha leh mai ang. Tikosa chuan a lo ti nghal zet a. Inzaina room pawnah chuan Eva leh Tikosa chu inbe hauh loin an lo awm dun ran a. Eva chu inthiam loh hmel em emin a thu a. Tikos erawh thu hle hle thei lo tih hriat zet hian a vei tawn chen thung. Kal ve tur dik tak ka ni. Ka fapa chu engtin nge awm? A hrawkah tang a awm em ni? Enge ei reng reng a? Ka ti a tumah dem ka tum hauh lo. Tihpalh thil thu in naupang chuan eng eng emaw an ei thei a, mahse ka aw ah chuan tu emaw demna lang tel tlat si. Enge tang an hre thei mai lo, a pawimawh ber chu thawl a awm hi ni. An zai anga enge tang chu an hre thei mai ang, lo lu ngai miah suh. Tipah chuan Tikosa chuan a sana en che en a, an zai rei tawh ka van ti teh lul em. Pawn a lo nghak tu ni zawng a hrehawm thin te ania Nina. Nang phei chu darkar tam tak an zai che a, vawi engzat nge helai hmun hi ka kal tawh ang tih pawh ka ngaihtuah pha lo zawk. Chuvang chuan nang chu lo awm hahdam mai mai teh. Tikosa chuan a rawn ti leh a. Ka fapa an zai lai chuan hrehawm leh thinphu zawih zawihin ka awm a. Min zai chhung darkar tam taka Tikosa lo awm dan tur ka ngaihtuah chhuak thiam mai. Tunah pawh keimah reng hian hrehawm ka ti em mai. Ka fapa chanchin chu hriat vat vat ka duh a, mahse amah zaitu doctor a rawn la chhuak mai si lo chuan min ti buai a. Ka mit hmuh lai ngeiin ka nu leh ka pa ka chan tawh. Ka fapa leh zel chan chu ka beisei ngam lo a ni. Tikos, reilo te min kuah thei angem? Min kuah ka mamawh a ni. Ka tih chuan rang lutukin min rawn kuah a. Ka hnungah chulin engkim a tha leh vek ang tih chu min hnem nan a sawi ve mai mai a ni. A mit a mittui tling kha ka hmuh hmaih hauh si lo. Ka ngaihtuah hman loh che vangin pawi ka ti lutuk. I lo thi dang leh tih ka hriat phei kha chuan engmah ti thei lo pasal ka nih zia leh pa tha tak ka nih lo zia bak nihna ka inhrilh nawn lo asin. Na tawrh tir leh che hi ka duh tawh loh tehlul nen. Nang leh ka fate hi tihnat loh cheu ka tum ve a. Mahse in natna bak kei hian tih thiam ka nei lo a ni e, a rawn ti a. Naupang mai mai an la ni a, a tan eng nge pawi a pawi lo a hre ve hleinem, i thiam lo a ni miah lo, a awmtu leh Eva thiam lo pawh a ni hek lo, ka lo ti a. Amah leh amah thiam lo a inchantir em avangin hnem nan ka kuah bet ve chawi chawi a. Miss, i room tur lamah khan ka la hun tawh a ni. Doctor in a rawn tih chuan engkim a tha leh vek dawn tih sawi chungin Tikosa chuan min thlah a. Ka BP chu la tla hniam leh hauh lo tih kei ngei pawh hian ka hria. Ka fapa in inzaina dawhkana thihna pal tlang mek lai hian engtin nge hahdam turin ka mut mai mai theih teh lul ang. Ni lo, ka fapa chungchang ka hriat phawt loh chuan khawiah mah ka kal dawn lo. Ka fapa thi nge dam tih ka hriat hma lo chu pen khat pawhin ka hnung tawlh dawn lo reng reng. Ka ti a ka thusawiah chuan ka ding nghet tlat a ni. Min nawr a, min tur viau chung pawhin min nawr kal thei chuang lo. Ti hian awm ve mai rawh se. A fapa inzaina a awm a, a tan pawh hian awm dan thiam harsa dawn em a. Lulul taka ni vang hian kan ti lui thei chuang lo vang. Tikosa chuan a rawn ti a. Lulul min ti em avangin Tikosa chuan min ti lui duh tawh lo tih lang reng a ni. Anih chuan hahdam tum la, i thisen la in laboratory ah kan lo va thawn ange, BP damdawi ka pe hrih phawt ang che. Doctor chuan a rawn ti leh a, a nghak tu tan chuan rei ngar ngar tak a ni. Ngawi rengin ka thu a, ka tawngtai mawlh mawlh a, a bak tih theih ka nei lo. Ka che sawn thei chuang bawk si lo. Tikawh erawh thu mai mai thei hauh lo. Inzai zo tawh em ni ka fapa chu? Doctor rawn chhuak hmachhawn ve tur chuan ka ding ve tak nain ka van lak tlak loh ber em. Ka hre cha ka hriat ka ngam leh chuang si lo. Inzaina dawhkanah ka fapa chuan a tlin ta lo tih an sawi ka hlau ber a ni. Inzaina chu hlawhtling e, a rawn harh chhuak thuai ang. Hmanraw awm mumal loin a thawkna tur lo siamna chang in hria kha. In doctor pa kha mifing tak leh mahni hna hlen chhuak mi tak a ni. Risk tak tak a ni a. Doctor tam tak hian kan ngam kher lo vang. Doctor chuan a rawn ti a. Ka fapa zaitu chu kan in lama kan doctor chhawr kha a ni lo va. In lama kan doctor chhawr avang liau liau a kan fapa chu dama ngai a ni. Kan lawm e, eng in lak chhuah reng reng? Tikosa chuan a rawn ti a, a aw ah chuan lawmna a lang chhuak hauh lo. A hmel lan dan atang chuan a ngaihtuah hriat thin loh reng a. A tul a nih chauhin kan doctor pawh fak ve chauh ang. Toys a mi nih ka ring. Plastic fim leh themin a thawkna dawt a hnawh a, lang tlang vek thei a ni a, a rawng nei a ni bawk si lo nen. X-ray mai a hmuh theih pawh a ni lo. Chuvang tak chuan a nia i doctor pawh ka fak em em na chhan chu. A rawn tih chuan rum hak chungin Tikosa chuan kan fapa thawkna dawt hnawhtu an zai chhuah chu lain a en vung vung a. Lawmthu chu ka sawi ngei ngai dawn a nih hi. Ka thaw veng ta huai mai. Engti kawng maiin ka chhungte hi chan then ka duh lo a ni. Ka nupui leh ka fate ngat phei chu ka duh lo lehzual. Tipah chuan min rawn melh a, lawm avanga ka mittui luang zawih zawih chu rawn hmuh hmaih hauh lo. Thil mak tam tak min tihsak tawhtu chuan tunah pawh min la tihsak zel a nih hi. Tipah chuan mittui karah lawm avangin ka nui a, ka fapa an rawn nawr chhuah chu lo kuah vawng vawng mai hi ka duh ni. Ka nei let leh ta si a. Ka nupui hi damdawiin ka hnuchhawnpui tawh emaw ka ti a. A ngai te bawkin lungngai leh hrehawm ti em emin ka rawn lut leh chu ni sia. Ka fapa hi harh se, ka nupui hi tha bawk se ka duh ngawt mai. Ka fapa nen chuan room khatah kan mu ran a, ka luhai muai muai chu reh tawh mah se vawt ka ti vak a, ka intih lum deuhin thlan in rei lo te ah min bual huh leh zuih thin a, ka awm dan chu ka hrethiam hauh lo. Eva haw tawh rawh, kha nu bulah khan ka fanu pawh la awm a ni, a kut hmawr pawhin lo khawih tawh suh se. Ka fanu pawh Andy ang bawk hian a enkawl tha dawn lo tih hriat reng a ni. A tawng tawh dawn lo emaw ka tih hnuah Tikos-a chuan a rawn ti chhuak leh hrawih a. A duh vang a nih loh kha Tikos, mipa naupang a ni a, ka tih lai chuan ka kut a rawn vuan a. Tunah hian kan nau awmtute pahnih kha awm se chuan kut a thlak duh maiin ka ring. Ka kut chu rawn hmerna zual sauh a. Chhuan lam lo siampui lo teh. Phir te hi ngun takin an en tur a ni ringawt mai. Lo tam tak ka pe a, tiang a enkawl tur hian ka ti miah lo. Min palh zam mah mah a ni. An enkawl thei lo a nih chuan kan fate enkawl tur midang kan zawng leh mai ang. Bul hmukin a rawn ti a. Anmahni pawn inthiam lohna ka lai a, an ti leh tawh lovang. Fimkhur nan an hmang zawk tur a ni. Ka lo ti a tikawsa thinrimna chu ka beng dai hram hram a. Eva pawh vin phar viau ang tih ka ring, a tim daih si a. Eva lo va haw rawh, Rose-i kha i kutah ka dah hmak a nia, ka rawn la haw thei hmel si lo va. Ka lo ti ve a. Ka fate bulah ngaihngam takin ka awm ve tawh dawn emaw ka tih laiin harsatna dangin min tlak buak leh a, hriatthiam har hi ka ti thin a ni. Naupang duhawm chu la rawn harh na nge? Miss Nina, i result a chhuak chiah a. Doctor in a rawn tih chuan Tikosa chu ding mar zetin doctor chu hmachhawn a. Ka result a that leh that lo chu a zawhna hmasa leh ber a ni. Kan hlauhthawn ang em em chu ni lo. Mahse Creatinine hi 3.1 ah kai chho dawr a. A chhe vek e tihna chu la ni chuang lo. Doctor in a rawn tih chuan Tikosa hmel chu chawp leh chilhin a tla hniam nghal rawih rawih hian ka hria. Beisei bo a la ni em loh chuan a lawm awm e. Engtin nge kan tih tak ang? Tikosa chuan a lo ti leh a. Zan tam tak mu tawh lo tih hriat tak hian a meng phak chap a. Khawl hmangin tihhniam kan tum leh dawn nia. Kan tihhniam thei lo a nih chuan donor dangin zawn a ngai a ni. Tlahniam leh thei turah chuan han ngai phawt ila theihtawp kan chhuah dawn nia. Doctor chuan a rawn ti leh a. Min ngaidam rawh Nina, nang leh ka fate hi ka veng him zo lo chu ni. Pasal tha tak ka ni lo va, pa tha tak nih ka tumna pawh ka hlawhchham a ni tih ka inhre tawh bawk. I lakah hian tih dik reng reng ka nei ve lo a nih hi. Tigos-a chuan a rawn ti a. Tigos, kan fapa lo harh hma lo chu ka bulah hian lo muin min kuah thei ang em? Ka lo ti a, ka kal chu lo che leh ta ang sela, inzai chu ka ngam tawh lo. Harh chhuak leh turin ka bei thei tawh lo vang. Chu ai chuan ti hian dam chhung ni te, Tikosa nen hian chhiar dun ka thlang tawh zawk a ni. Aw lehkha ti zawng kha tun tum atana an next story chapter 18 kan ngaihthlak ho theih chu lo ni leh ta. Kan story lo ngaithla tute in zavai chungah kan lawm hle mai. Next chapter mi lo ngaihthlak sak leh vek anga. Kan channel la subscribe lo te kan awm anih phei chuan khawngaihin mi lo subscribe ve tur khan kan han sawm duh cheu a. Tinna theih phei chuan kan story te mi lo thehdarh sakin mi lo share sak ve thin dawn nia.